Pathian chibai bukin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Aw lo kal rawh u, Lalpa chawimawiin hlim takin i zai ang u. Kan inchhandamna lungpui chawimawiin hlim takin i au ang u. Lawmthu sawiin a hmaah i kal ang u khai. Fakna hla sa a amah chawimawiin hlim takin aw i chhuah ang. Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a, Pathian zawng zawng chunga Lal ropui tak a ni. Amen. Pathian hmah kunin i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, Pathian nung leh engkim ti thei i nia. I hming kan fak a Lalpa kan chawi mawi a che. Vawiin i ni ropui tak min pek avangin Lalpa kan lawm a lawmthu kan hrilh che a. Nangmah fak leh chawi mawi thei tura i khawngaihna kan chanah Lalpa lawmthu kan hrilh bawk a che. Kulikawn Pastor Bial inkhawmpui vawi 45 na an inhnuhnung ber kan lo thleng ta. A tir atanga min hruaina leh min enkawlna zawng zawngah Lalpa lawmthu kan hrilh che a. Chutih rual erawh chuan Lalpa kan tih dik tawk loh te, kan tih sual leh tih that loh te thil tam tak a awm a ni tih erawh chu nangin i hria a. Chung zawng zawngah erawh chuan Lalpa nangin min ngaidam ang che. Kan thil tih malsawm tlak te awm a nih erawh chuan Lalpa, nangin i ropui nan min hmansak ang che. Vawiin chawhma inkhawm i khawngaihna kutah kan rawn kawl tir a. Lalpa, thinlung leh tih tak zet a, he inkhawmpui hian nangmah kan fak leh kan chawimawi theihna tur chein i thlarau thianghlimin Lalpa nangin min rawn luah khat theuh ang che. Lalpa, chungnung ber. Vawiin chawhma inkhawma chanvo hrang hrang chang tur te an tan kan tawngtai sak a, kan zai hruaitu te an inpekna te malsawm la, kan secretary kan thupuan ngaihthlak tur zawng zawng te pawh i khawngaihna kutah kan rawn kawl tir a, thusawitu tur upa Lalmuanawma pawh a inbuatsaihna te malsawmin Lalpa chumi karah chuan i hnathawh ropui tak amah kaltlangin han lantir ang che. I kohhran ho te i thutak dawngsawng thei turin kan thinlung i lamah Lalpa nang min hawn sak bawk ang che. Kan tihsual tih dik loh te awm a nih chuan min ngaidam la, kan inkhawm a bul atanga tawp thlenga min hruai min awmpui turin leh i fak hla hmanga kan chawimawina tur te zawng zawng leh zaipawl ten i fak hla sak tur zawng zawng te pawh nangin mal min sawm sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thupuan kan lo ngaithlang a, hmasa berin bial ziaktu kan sawm anga a puan zawh hun hunah tual chhung lam atanga puan tur emaw nih chuan rawn ding chhunzawm nghal mai sela a tha nge. Pathian ven leh kaihhruaina in inkhawmpui tluang takin kan kal zel a, tukin lam te hi chuan gallery lam pawh khi kan khah Beiseina te kha kan han nei a nia, marawh chu sawi ang khan seat kan inkian lutuk a ni mah mah awm e, kan la tam chho zel turah ngai ila. Kan inkhawm min kaihruaitu hi Upa Lalhmingliana bial Chairman a ni a, thusawitu tur hi Upa Lalmuanawma Kulikawn Vengthlang Zaipawl, Kulikawn Vengthlang Kohhran Zaipawl Zaianga chawhnu lamah hian Lalpa zanriah Sacrament inkhawm neih anianga thehtu Pastor HS Remmawia bialtu Pastor anianga bial zai pawl an zai anga bialtu Pastor trawihawm tur hian pui turin Pro Pastor leh puipa te bakah thlengtu Kohhran Committee zawng zawng te bakah Kulikawn Kohhran atangin Upa Deng Hmingthanga, Upa F Lalsawmliana, Upa Sang Hmingthanga, Kulikawn West Kohhran atangin Upa John Lalruatliana leh Upa Lalthangfala te an ni ang. Tin, mual inkhawm, chawhnu inkhawm banah neih a niang a, hruaitu turin Upa Lalhmingliana, Bial Chairman a niang a, thusawitu turin tlangval Thandingliana, Thandingpuia nge Thandingliana? Thandingpuia. Kulikawn Kohhran atangin a ni ang. Zan lengkhawm hruaitu tur hi Upa David Lalliansanga a ni ang. Tlangval Joel Lalruatfela kan zingah lo tel a, Pro Pastor Joel Lalruatfela Bukpui bial vawngtu bial a awm tihna lo ding sela Kulikawn Kohhran atangin awle. Khawmpuiin Lal Isua hmingin chibai kan lo buk che a, i lo haw hi kan lo lawm che a ni e. Vawiinni Pathianni hun duhawm tak maiah Bial inkhawmpui kan han chhunzawm leh thei a ni a, min hruaitu Pathian hnenah lawmthu kan sawi pawh a pawimawh awm e. Tin, vawiinni Pathianni chawhmaah Bial inkhawmpui vawi 45 na a rawn inkhawm zawng zawng te Kulikawn Vengthlang Kohhran ten a tharin chibai kan lo buk leh cheu a ni. Inkhawm ban veleh hian inkhawm zawng zawng tan inhnuai lamah hian thingpui ruai buatsaih a ni a, hei chang vek turin kan insawm a ni. Tin, vawiin tlai lamah zanriah Tualchhung Kohhranah zanriah kil theuh turin kan insawm a, a bik takin rorel palai te phei chu thlen in kan insiam sak sa a nih kha. Kan thlen in theuhah khan ei ngei turin kan inngen tak meuh meuh a ni. Tin, thlen in nei ve chiah lo te pawh kan awm mai thei a, khang te pawh kha inthlahrung lo ta ila, sawlai pawn khualchhawn bukah sawn kan asar te an awm a, anni hnenah khan inhriat tir ta ila, Anni khan thlen in min rawn siam sak dawn a ni. Tin, harsatna leh eng emaw mamawh kan neih chuan Arthur te bulah khan a sawi zel theih a ni tih hria ila. Tin, taksa lamah harsatna kan tawk a nih chuan sawlai sawn medical duty te an awm a, anni kha a pan zel theih bawk a ni. Tin, kan ziaktu senior in a sawi ang khan hei inkhawm tukin lamah kan khat lo a, chawhnu lampangah chuan ṭan han la leh tai la hei inkhawmpui a zo teuh tawh khawp mai a, vawiin chawhnu leh zan chiah a ni tawh a, chuvah chuan inkhawm lamah te ṭan han la thar leh zel tai la a ṭha nge. Vawiin inkhawm zat hi mi 339 kan ni. Kan inkhawm hetiang hian kalpui tum ila. Pathian kan fak leh kan chawimawi nan Kristian hlabu number 434 na kan sang a, kan sak zawh hun hunah kan usher ten kan thawhlawm te rawn la khawm sela, kan thawhlawm te hi kan hriat ang khan Pro Pastor Joel Lalruatfela kan zingah rawn tel thei hlauh mai a, anin kan thawhlawm te Pathian hnenah min hlan sak sela. Chumi zawh lamah chuan Kohhran Zaipawl, Kulikawn Vengthlang Kohhran Zaipawl te kan sawm anga, tin thusawitu kan la sawm chhunzawm dawn a nia. Pathian kan fak leh chawimawi nan Kristian hlabu number 434 na, Tin mitin hnenah i hming lo zawm se, i ram ropui takin lo thleng zel rawh se, vana min an tih angin leia mi ten i duh zawng ti rawh se, ram tinah Amen. Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle a che, Pathian kan fak leh chawimawi nan Mizo lengkhawm hla tlukin i lo sang u. Aw Lalpa chungnung. Kan thawhlawmte hlanin Pathian hmaah kunin in tawngtai ang. Aw Lalpa, chungnung ber kan fak hle a che, Pathian nung leh engkim ti thei i ni e. Lalpa, i kohhran hote malsawmna tinrenga mal min sawmsak thin avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, tukinah i biakbuk kan lo kalin kan nei ang thawhlawmte leh thawhlawm ipte la khawmin Lalpa heng kan han lak khawm te hi nangin min tih thianghlim sakin mal min sawm sak la, a petu zawng zawng te pawh Lalpa let tam taka mal i sawm theihna turin leh pek zel duhna thinlung kan neih theihna turin Lalpa nangin min tanpui ang che. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Awle tunah chuan Zaipawl te Pathian fak hla sa turin kan sawm anga Kulikawn Vengthlang Kohhran Zaipawl te lo sawm ang u. Kulikawn Vengthlang Kohhran Zaipawl te chungah lawmthu kan sawi a ni. Awle tunah chuan Pathian thuchah kan lo ngaithla dawn tawh ang a, thusawitu Upa Lalmuanawma Kulikawn Vengthlang kan sawm ang a, hla hnunung pawh ani hian rawn hauh nghal mai sela a thawm e, lo sawm ang. Kan hla hnuhnung tur kha kan tarlang hmasa anga Kristian Hlabu number 147 na chhandamtu hmangaihna ka hria tih kha engmaw sawi hmaih palh te lawm takin kan tarlang hmasa ange. Kulikawn Pastor Bial inkhawmpui vawi 45 na hei tluang takin kan hmang a. Zirtawp zan atangin Pathian hruaina duam tak mai changin he tukin zingah hian Pathian leh Kohhran hote duhsakna changin helai hmunah hian kan rawn ding chhuak ve a ni a. Ka lawm khawp mai a, ka huphurh bawk a. Kan naupan lai atanga kan lo ngaihdan leh kan lo hmuh danah hetiang hunah hi chuan upa senior zawk te, kum luma kum lama upa zawk te hun thinah khan kan lo dah a, amaherawhchu hetiang hian kan hun a rawn inher chhuak ve ta mai a. Mahni nun hrim hrim en pawhin enge ni a inthlahrun awm ang zawng te pawhin ngaihtuah theiin kan hria a, a zahthlak zawng ang lek lek te pawhin a ngaihtuah thei a, chutih rual chuan kan rawngbâwl sak Pathianin kan dinhmun te tiang hian min hriat sak a, kan din phak lohna reng reng tura tiang hian min han dah a ni a, ka lawm hle a ni tih kha thuhma angin kan tarlang hmasa a ni. Pathian thu hmun khat ami kan ngaithla ang a, Chanchin Tha Johana ziak bung 17, Johana bung 17 chang lina thu te chauh hi ka la chhuak ang a, chutih rual chuan Pathian thu chang dang erawh ka rawn tarlang chho zel dawn a ni. Johana bung 17 chang li, Nangin thil tih tur mi pek kha ka ti zo va, khawvelah ka chawi mawi tawh a che. Nangin thil tih tur mi pek kha ka ti zo va, khawvelah ka chawi mawi tawh a che. A thu kan chhia Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiinah hian Pathian khawngaihna, a zangaihna ropui tak mai changin kan tarlan tak ang khan inkhawmpui hei a tum 45 na lai mai kan han thleng a. Chutah chuan he hun ka chang dawn tih ka hriat hian hei Thuhriltu tam tak te chu an rilru te a insual buai thin a, thu tam tak an dawng a, khawi zawng e ka sawi ang aw tih ang te ngaihtuahna a rawn lut thin a. Kei erawh chu vawiina ka sawi tur hi rawn su buaitu leh rawn thlak danglamtu pakhat mah awm lova kan ti tawl teh ang. Hemi hun ka chang dawn tih ka hriat atang hian he lampang hawi hi ka rilruah hian a lian nghal khawp mai a. Chutah chuan thupui han vuah dan tur erawh ka thiam lo khawp mai a, rawngbawltu, Tia tawp mai kha a dik lo deuh pawn ka hre sia, kan eng ni kan thai thla leh a rawngbawlna tih te khan kan dah a, rawngbawltu tih kha a ni thei bawk a, rawngbawlna tih pawh kha a ni thei bawk a, chu chu kan sawi hmasa duh a. Tichuan hei vawiinah hian naupang te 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 chu rawn kal mah sela, Rawngbawltu rual kalkhawm kan ni a, a bial chhung angah te pawh hei palai chin ang ngat te phei chu rawngbawltu senior kan han tih ang thin te he khang ang kalkhawm kha kan ni a. Heng ang kan nihna kan chanvo kan mawhphurhna ang a ken tel zawng zawng te hi a hluin a ropui e ka ti khawp mai a, mahni atanga ngaihtuahin tah chuan rawngbawltu nihna khami status a Kan neih dan kawng erawh hi chu kan ngaihtuah thleng pha hlawm turah chuan ka ngai a, amaherawh chu thlen phak loh pawh hi awm thei niin kan hria a. Tah chuan Tirhkoh Paula te an nun te kan han en a, a lehkha thawnah te amah leh amah a introduce dan te, a intarlan dan te kan han en a, anni hi chuan rawngbawltu an nih theihna kawng a hi an lo chian em avang hian heng ang thu, heng ang tawngkam Keini lam atanga ngaihtuah a van a thalai tawng takin a van confi re rem rem ve mawle han tih mai tur kha tam tak hi awmin kan hria a. Chutah chuan heng rawm bung khat chang khat ah te khan in lo chhiar fo tawhin ka ka ring a. Paula Isua Krista bawi a inti a. Tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin hre hril tura tih hrana chuan tiin mahni inring tawk takin a nihna kha a chiang em em mai ni. Hei hi. a nihna ah a hriat chian theihna chhan hi a awmin kan hria a. He thu kan a dawta ka sawi leh tur hi vawi hnih khat chu ka tarlang tawh a, amaherawh chu pawimawh ka ti em em a. Tichuan rawngbawltu te kan lo ni a, chu rawngbawltu kan nihna dinhmuna kan din theihna tur atan hian tu emaw hian hna ropui tak a thawk a ni tih hi vawinia hian hre hmasa ila ka duh a. Chumi atanga bul tan chuan he kan thuchah hi kan tarlang duh a. Bawhchhiatna chungchang kan sawi fo thin a, vawinia hian han tarlan leh hram ka duh a. Kraws thu hi Pathian thu sawi hian a kalkan tak tak theih lo a ni tih hi a hmasain kan tarlang duh bawk a. Chutah chuan bawhchhiatna avangin mihring kan dinhmun a chhiat zia Pathian thuah kan hmu a, thuthlung hluiah pawh tam tak kan hmu a ni. Kan sualna mai ni lo, kan felna zawng zawng pawh hi bawhchhiatna avangin Pathian mithmuah chuan engmah a ni lo, tling zo reng reng kha a awm lo a ni. Bawlhhlawh tawp kha a ni tawp mai a. Tah chuan Isaia te kan hmuh chu, Kan felna zawng zawng pawh hi silhfen bawlhhlawh ang a ni, a ti. Chu chu nang leh kei kan dinhmun kha a ni a, bawhchhiatna avangin. Chu mai chu ni lo, Mikah khan kan hmuh chu, an zinga mi tha ber chu buarang a ni a, Mi dik ber pawh chu hnim hling nei aiin a chhe zawk tih a ni. Chu ang chu kan dinhmun te a lo ni a, tin nu chhulah nizanah kan thlarau lam thupui sawitu pawn a rawn tarlan kha. Nu chhula ka awm lai tang tawh a khawlohna a din leh sual a pai kan lo ni a. Tin Genesis ah te phei chuan naupang te ta ngaihtuahna sual pu tih hialin tarlan kan lo ni a, chu chu keimahni nang leh kei kan nihna a lo ni. Chutah chuan Pathianin min hmangaih em avangin inthawina hrang hrang hmangin chu bawhchhiatna avanga kan inkar khi zawm lehna tur chu rawn buatsaih a tum thin a. Theihtawpin thuthlung hluiah pawh kan hmu inthawina tur kawng hrang hrangte min ruahman sak a ni. Amaherawhchu chutah chuan mihring sualna te a nasat em avangin chung ang inthawina chuan engmah kha tling zo reng reng a awm loh avangin thuthlung thar ah hruai luh kan lo ni ta a. Lal Isua Krista thisen avangin vawinia hian chung ang kan sualna zawng zawng te chu tlen fai a lo ni ta a. Vawinia chung mi kal chumi a kal zel atang chuan heng rawngbawltu nihna chanvo te hei hi kan lo chelh ve thei kha a lo ni a. Mihringin kan lo tih ve te, kan thil lo sawi ve te eng pawh hi Pathian hmah tling zo reng reng awm lo va. Amah erawh chu a Fapa Isua Krista zawka kha Pathian a keini aiawh a tarlan zel a lo nih avang khan vawinia kan thil tih hi tlingah te pawm a lo ni ve ta ni Pathian mithmuh ah. Chuvang chuan vawinia hian helai thu a hi chiang ila rawngbawltu rual kalkhawm te hian chumi hriatna atang lo chuan heng kan rawngbawlna hian rah tha a chhuah thei lo thin niin kan hria a. Kan sawi fo thin Christian by birth te kan tia kan han piang chhuak a Christian society ah kan pian chhuah avangin tiang hian a kalphung ina min hnuh kal tam tak kha a awm ve theih avang hian heng hian kan ram dinhmun hi nasa tak hian a ti chhiam mawni aw tih theih kha a ni a. Chumi ni vang chuan vawinia hian kan dinhmun dik tak hi hre chungin rawngbawltu rual he Kulikawn Pastor bial chhunga rawngbawltu rual hian hei hi hre thar leh ta ila tih kha a point pakhatnaah chuan kan sawi duh a ni. Hemi hriat chianna avang hian Paula te ngei pawhin chu a dinhmuna chu a hriat avangin Krista bawi tiin a lo inchhal a ni a. Vawinia hian rawngbawltu rual kalkhawm te hian Krista bawi nihna tak taka hi chang ve in kan inhriam tih pawh hi ngaihtuah tur niin kan hria a, chu chu kan sawi hmasa duh a ni. Tin, a dawt lehah chuan hei point pali vel ang kha kan la chhuak a, rawngbawltu hei rual kalkhawm kan ni a, rawngbawltu te kan rawngbawltu pui te i ti teh ang, mi hmasa te, mi tam tak chatuan ram min pansan te an awm tawh a. Tah chuan keimahni kohhranah ngei te pawh ni a, hei Vengpui lamah Kulikawn kohhran lamah te, hei Gures-ah te pawh ni ang, kan rawngbawlpui te mi tam tak kal min chatuan ram min pansan ten awm a van kohna chang tawh te tiang chuan an chanchin ngaihnawm tak tak hi a awm a ni. Tin, Kristian tlangau hi an lo chhiar ve thin ka ring a. Heng Kristian tlangauah hian sunna tih a ni a, a awm thin a, tah chuan rawngbawltu senior tak tak te, kum upa tak tak te an rawngbawlna chanchin te tarlan a ni thin a, a ngaihnawm thei khawp mai a. Chungah chuan an rawngbawlna tarlan a nih piah lamah khan Pathian hnenah thlamuang taka an chawlh thin thu te tarlan a ni thin a ni. Hemi ka inbuatsaih lai hian kan thianpa pakhatina a thuziak Rawngbawltute an chanchin an ziah sak dan a rawn tarlan hi ka chhiar fuh hlauh mai a. A ngaihnawm ka tia helaia a thu an rawn hman a hi. Tiang chuan Reverend a rawn tarlan Reverend pahnih hi an awm a. Pakhat zawk chu he rawngbâwl tu ropui hi a Lalpa lâwmna a lût tûrin thlamuang takin a lo muhîl ta tiin tarlan a ni. A chanchin an khâr sak a. A ropui ka ti, heti anga chanchin an rawngbâwlpui tena an inkhâr sak mai piah lamah chutia ang ti tûra a nun khatianga a hmang thei kha A ropui ka ti khawp mai a, he rawngbawltu ropui hi Lalpa lawmna lut turin thlamuang takin a muhil ta, a ti. Krista bawi nihna nei tak tak tute, chutianga Krista bawi nihna nena nun hmang tak tu hmang tak tak tute nunah chuan hmuh tur kha a lo awm thin a ni tih kha helai hian a rawn tarlang chiang hlein ka hria a. Lalpa, he rawngbawltu ropui hi Lalpa lawmna lut turin thlamuang takin a lo muhil ta tih a ni. Pakhat a rawn tarlan leh a rawn tarlan leh chu chatuan ram a pan thlengin rilru leh thinlung hlim takin hun a hmang a ni an ti tawp mai ni. Vawinia hian rawngbâwl tu rual kan ni a, Krista Krista bawi inti te hian eng ang hi nge eng hi nge kan rilru luahtu, eng ang takin nge thlamuangin nge kan awm tih te pawh hi inzawh a ngai fo in ka hria. Khawveh kan dam chhung lungkhamna ringawt te hian rawngbâwltu inti si hi min lo delh rit lutuk em aw tih kha a ni a. Amaherawhchu chu helaiah hian kan han hmuh theihah chuan anni chanchin kan han hmuhah chuan chatuan rama pan thlengin rilru leh thinlung hlim takin hun a hmang a ni tih te kha an ni a. An chanchin an khar sak dan te, anmahni nun ngeina an hman dan te khan a lo zir em em mai ni. Chu chu vawinia hian rawngbâwltu rual lo kalkhawm te hian inenfiahna tur kan neiin kan ring a. Tirhkoh Paula kan sawi ta a, Tirhkoh Paula hian ngaihsan deuh mai a nei a, Tukika a ni. A chanchin hi kan hmu tam lo khawp mai a. Amaherawh chu a chanchin a tar lanah hian Tirhkoh Paula hian Tukika chanchin a sawi hian rawngbâwl turin awm a tia thlamuan a thlen tur che u tih te khan a lo sawi a ni. Chu a dinhmuna chu han ngaihtuah ta ila, he Tukika ngei pawh hi tikhan a rawngbâwlpui ngei pawh khan rawngbâwltu ropui, rawngbâwltu rinawm Thlamuanna Kohhran hote tan pawh thlamuanna thlen theitu tur tih kha a in a va hmuh dan kha a ni a. Chutiang khawp chuan a chanchin kha ama nunah khan a kha tuki ka nun khan Paula nun kha a khawih a ni tih kha a lang chiang reng mai a. Chumi ni vang chuan vawinia hian keini rawngbawltu he Kulikawn Pastor bial chhunga rawngbawltu senior tak tak te pawh kan ni ang. Hengte hian eng angin nge kan nun te Chutianga Krista bawi kan nihna ah chu kan lantir a hi tih kha kan inngaihtuah a ngai hlein kan hria a. Kan vela awmte tan hian thlamuanna te, damna te kan ni em tih kha vawinia hian inngaihtuah thar leh ta ila a tha awm e. Chutah chuan a dawt leh ah chuan rawngbawltu rual hei ti hian kalkhawm kan ni a. Hetia kan han ngaih mai chuan vanram kal tur thiau kan ni. Pawn lama kan lan dan i ti mai teh ang. Chu chu kan nih dan tur pawh a lo ni a, kan nih ngei tur pawh, kan inbeiseina pawh a lo ni a, a dik khawp mai a. Hemi ka inbuatsaih lai hian kei ngei pawh ka inzawt a, i in nge ni i inpeih et awt em tih kha a ni. Mihring chu inpeih a har khawp mai a, mihring mihrinna ah hian vawinia biakin rawn pan pawh hi buai fe fe, inpeih hman lo fe fe a rawn kal chu kan tam ngawt ang, duh ang pawn ka inchei tha hman lo tih a tlan hlawk hlawk pawh kan tamin ka ring. Kan ushers te ho phei chu dar kua leh mi 15 vel han kim tur an tia, chaw ei mang lo a rawn kal te pawh kha kan awm mai thei ni. Chung ang dinhmun chu mihring dinhmunah chuan a ni a, amaherawh chu Pathian thu chuan inring reng turin, inpeih reng turin min ti tlat mai ni. Helai hi vawinia hian in enfiah nan tan khan a point hnihna atan kan la chhuak leh duh a. Inring rengin awm turin min ti a, tah chuan Pathian thu-ah tehkhin thu kan hmu fo thin a. Helai thu hian thil tam tak a rawn sawiin ka hria a. Nula thianghlim sawm an khawn var kenga mo neitu hmuak tura chhuak te tehkhin thu hi ni a. Kawng hrang hrangin an sawi tawh thin a. Keimahah hian a rawn tlak ve dana chu thil mi ngaihdan a nih leh nih loh chiah kha ka hre lo va. Amah chu hetah hian kan sawi thin a, a fing panga leh a aa panga an awm a. Tah chuan khawnvar kenga a tui keng si lo an awm a, khawnvar kenga a tui keng tel bawk kha an awm a ni. He mite sawm hi anmahni inngaihah chuan an inpeih vekin an inhre tawp mai a ni. Ve leh tlat mai a, an inpeih vek khan an inhria a. Tah chuan an hun a rawn thleng a, an che ve suau mai a ni. An che ve suau mai a. Amaherawhchu chutah chuan a tak tak a rawn lan a chu Tui keng leh keng lo a kha lo inthliar hrang ta tlat mai a. Chut lai taka chuk vawinia hian rawngbâwl tu rual kalkhawm hian hetia kan thil tih dan, kan nuna kan nge ni kan system in i ti teh ang, kan kohhran kalphunga kan tih anga kan tih mai hian ngaihthatna min lo pe ang tih ka hlau khawp mai a. Chu chu chumi kawngah chuan tam tak hi min hnuk lut em aw tih te pawh hi ngaihtuahna awm thei a ni a. Amaherawh chu a tak tak a rawn thlen hunah chuan chu tui keng leh keng lo Thlarau Thianghlim ina a sawi zawi tak tak leh tak tak lo leh Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa atanga chhuak Thlarau Thianghlim ina a khawih tak tak leh tak tak lo chu an danglam dawn a ni a. Chulai chu kan thliar thiam kha leh keimahni kan in test kha a lo ngai ta a ni. Thlarau Thianghlim hruai tak tak chuan Lal Isua Krista a chawimawi thin a, an nitin nun hmanah te, an tawngkamah te, an cheziaah te khang kha a lang chhuak thin a ni tih kha vawinia hian kan hriat a pawimawh khawp mai. Chumi ni vang chuan helaiah hian mo neitu, hmuaktu te ang hian inpeih vek amaw kan lo intiang a, kan phu ve suau vang a, amaherawh chu a tehtuin min tehnaah khan kan tling dawn si lova, chumi ni vang chuan vawinia hian i kan inngaihtuah thar a ngai a ni. Tah chuan keimahni mai ah khan a la tawp tlat lo Pathian thuah hian i inpeih leh ka inpeih loh ah khan a tawp lo a, rawngbawltu ah chu mite inpeih tir tur khan a la ngai ve leh cheu a ni. Chu chu kan mawhphurhna hi a sang em em a ni. Vawinia hian kan theihna level chu kan rawngbawlna level chu in ang kher lovang. Hetah pastor in a rawngbawlna a zau deuh hlek ang a, upa te tlemin an sawr zim hret ang a, tah chuan a fellowship ah te pawh a ni maithei e, a zim thla ang a, amaherawh chu kan rawngbawlna tur erawh chu a ngai reng a ni. Midangte inpeih tir tur a ni a. Baptistu Johana chanchin ah hian i an rawn tar lan Bible a kan hmuh ah hian i hemi chungchang ah hian min kaihruaitu thui tak mai ka hmu a. Luka bung khat chang 70 ah khan Baptistu Johana chanchin atang khan a dit ama nihna tur a rawn tar lan ah hian tin pa te thinlung chu fa te lama hawi tir tur te, mi tihmawh te chu mi fel tak finna lama hawi tir tur te, Lalpa tana mi lo inpeih tur te a buatsaih turin a ti tlat mai ni. Baptistu Johana kha a rawngbawlna tur kha khatiang khan ruahman a ni a, chumi mawh chu mawhphurna bawk a pawh chu keini pawh hi rawngbawltu rual hi pek kan ni ve tho a ni. Chumi ni vang chuan kan inbuatsaih hi a ngai khawp mai a. Ezekiela bung 33 ah khan kan hmuh chu. Misuaksual hnenah chuan, Aw misualpa, i thi ngei tur a ni. Ka tiin misuaksual chu a awm dan kalsan tura i hrilh loh chuan misuaksual chu a khaw lohna ah a bawr a lang a, a thisen phuba erawh chu i lakah ka la ang a ti. Hei hi kan mawhphurhna kan dinhmun chu a lo niin kan hria a, rawngbawltu mawhphurhna hi a sang em em a ni. Keimahni inpeih a ngai a, midangte kan rawngbawlpuite kan rawngbawlsaka te pawh inpeih tura buatsaih a lo ngai a ni. Chumi ni vang chuan vawinia hian inpeih turin khawngaih takin Kohhran hote helai Kulikawn veng Kulikawn Pastor bial huam chhunga rawngbawltute vawinia hian kan rilru inbuatsaih thar ila, tah chuan kan insawisak thei lo. Eng zawna eng kawngah nge hma kan lakna turte, thahnem kan ngaihna tharna turte chu kan sawisak thei lo. Amah erawh chu Thlarau Thianghlim nei tura ke kan pen nasat hi chu a ngai a ni tih kha kan han tarlang nawn leh duh a ni. Tichuan a point dawt leh ah chuan heti hian rawngbawltu kan han ni a, rawngbawltu rual kalkhawm kan ni a kan tarlan tak ang khan. Tah chuan Pathian thu hian eng anga nung turin nge min tih tih hi kan ngaihtuah tel a ngai khawp mai a, hma kan tarlan tak ang khan Thlarau Thianghlim hruaia kan awm a, Krista bawi ni a chutiang anga kan nunna tur atan chuan Lal Isua Krista nun atang hian Pathian hian standard a lo set sa thlap mai a ni. Hei hi a ropui ka ti thin a. Lal Isua nun atang hian thil tam tak chanchin tha bu atang pawh hian lak chhuah tur a tamin kan hria a. Amaherawh chu lak chhuah vek theih kha a ni lova, sermon tam tak daih kha a ni. Amaherawh chu vawinia hian point hnih thum vel lek chu Lal Isua ina nun tura min tihna ah chu kan tarlang leh hram duh a. Tah chuan Mathaia bung 22 kan tla lang fo thin he Pathian thu hi, he amaherawh chu Pathian thu hi a la ngai reng si a, chutianga nung tura min beisei min beiseina a standard set a chu a la ngai reng a ni tih kha kan sawi leh duh a. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih a ni tawp mai a, thil dang rawn tla zep thei kha awm lo hrim hrim mai a ni. Helaiah hian rawngbawltute a tira kan sawi tak ang khan Krista bawi ni tak taktute chu thlamuanna an vela awmte pawn an nei thin a. Amar chu vawinia hian tun dinhmunah hian eng ang chinin nge Pathian hi kan hmangaih a, a zawng zawng kan zawng zawng hi kan hlan em tih te pawh hi ngaihtuah a ngai khawp mai. Helaiah biakinah program a lo awm a, Kan va kal a, kan ti hlawhtling a. Amaherawh chu biakin tual kan pel a, chu ngaihtuahna chu a dang hlawk a, kan inthlak hlawk, kan switch kan thlak hlawk a, tichuan kan mode a i ti teh ang, kan mode a kan thlak hlawk a, Khawvel thilah te ka thil kan ngaihtuah leh tah chuan kan lo rah chhuak leh thei si lo ni te hian kan hre thin a. Chumi ni vang chuan he Pathian thu ina standard a lo set sa hi a la ngai reng a ni tih vawinia hian hre ta ila. Zawng zawnga hmangaih tur kan ni. Chu chu hre thar ila. Tin, chumi a thenah phei chuan a tlukpui hiala a sawi i vengte i hmangaih tur a ni tih kha a ni a. Nangmah in hmangaihin i vengte i hmangaih tur a ni. He thu leh he thu a hi leh he Pathian thu a hi a har em avang a nih ka ring a, a dah pawimawh nasat dan a hi han ngaihtuah ta ila, mimal tin kha han inngaihtuah chiang ila, vengte hmangaih kha zawng zawnga Pathian hmangaih tluk a tlukpui Pathian thu chang thenkhatah chu a tlukpui tih a rawn dah te kha a ni a, chung chu a standard set ngai tho kha a la ni a, kan nun hman dan tur a tih kha a ni a, chutah chuan vawinia hian rawngbawltu kan ni a, rei tak hman atang tawha rawng lo bawl tawh te kan ni a, chutah chuan Thlarau Thianghlim hruaina nen, tah chuan Krista bawi nihna zawng zawng nen khan eng angin nge he Pathian thu hi ka nunpui tih kha lo in check ve leh hrim hrim ta ila, check list kha ka rawn siam nih chu eng angin nge han tick tur te awm em, han correct, han X tur te em awm em tih te kha a awm dawn a ni. Chu chu vawinia hian hei kan hlawkpui tur niin kan hria a, Keimah ngei a sawitu ngei pawh hian hei hi ka mamawh a nih avang kan ring a, Pathianin min pek a ni a. Chutah chuan lo inngaihtuah ta reng zanah khan Upa Lalsanga khan a rawn sawi tawngkam nalh deuh mai ka lo chhinchhiah chu, Kristian inhaw hauh loa kan awm hi a nuam a ni, a ti a. Kha tawngkama kha anmahni ama dinhmun atanga a rawn sawi a ni tih kha a lang chiang em em mai a, a rilru chhungril atanga rawn sawi a ni tih kha a lang chiang em em mai a. Chumi rilrua chu Keini rawngbawltu zawng zawng hian han pu ila chuan kan khawvel kan chenna hi a van nuam dawn teh reng em tih kha kan tarlang kan tarlang leh hram duh a. Tah chuan kan nun dan tur standard a lo set leh pakhata hi simna nun a ni a. Tah chuan Mathaia bungli chang 70 chuta chinah chuan Isua'n sim rawh u vanram chu a hnai tawh e a ti. Simna chungchang ringawt pawh hi sermon pakhat tling a ni a. A sermon pakhat mai pawh an lo a thiam deuh te phei chuan a vawi hnih vawi thumah pawh an khung leng lo mai thei. Chutiang te chu a ni a. Amaherawhchu chu vawinia hian eng ang dinhmunah nge kan din a, eng nge sim ngai kan neih, rawngbawltu kan ni kan tih chunga zantin tawngtai leh khati anga kan in Pathian hma kan fian rial chung hian eng hi nge hmasawnna tur kan neih a, sim ngai kan neih tih kha kan inngaihtuah atan kan tarlang leh a. Tichuan hemi bika a pathumna a tawp berna atan kan nun in enfiahna tur atana eng anga nung turin nge Pathianin a min duh tih ka rawn ta ka rawn lak chhuah a point hnuhnung ber atan hian Farisai te leh dan hremi te chungchang hi rawn lak chhuah ka duh a. Mathaia bung 23 ah, Chuvangin an hrilh apiang che u chu ti ula, zawm zel ang che u, an thil tih ang erawh chu ti ve suh u ang che u, sawi zawng an sawi a an ti thin si lo a ti. Chumi letling chiah chu Pathian thu ina min ngen leh min beisei chu ka sawi ang hian ka awm tur a ni, ka nung tur a ni tih kha a lo ni ta a. Vawinia ngei pawh hian helai hmun thianghlimah hian Pathian thu ka lo tlang au pui a. Chumi a taka chu he biakinn chhung piah lamah hian biakinn pawnah ka nitin nun hmanah khan ka lo hmang tur a ni a. Thlarau bei, thlarau bo vei chungchang te kan sawi thin a. Tin, nun kawng dik ka khang thil hrang hrang te kha kan tlang au pui thin. Chung kan tlang au pui chu keimahni hian kan dai chat chat kha a lo ngai a ni. Chu chu vawinia hian rawngbawltute hian kan hriat a ngaiin kan hria a. Chanchin tha theh darh chungchangah te pawh ni hemi ka inbuatsaihna a ka rilru a rawn lang chu Titanic a pil dawna pastor pakhat chanchin an sawi kha a ni a. Amaherawhchu kawng lehlamah Hetiang em em chu ni lo ve tih te pawh khan awm a, thil hi chu internet ah hian hmuh tur a tam tak em avang hian rilru hi buai ve thei tho mai a. Joseph Harper-a, Pastor Joseph Harper-a kha a chanchin an sawi a, an pa fa a zin chhuak tur an nih thu te an rawn sawi a. Tah chuan Titanic chanchin kan hria tiang khan chhiat an tawk a, a pil dawn a. Ani kha chu life jacket kha a nei a ni. Life jacket kha a nei a, him mai tur a ni a. Mahse a bulah khan tlangval pakhat a lo awm a, chu tlangval chu, Lal Isua Krista i nei tawh em? a ti a. Nei lo, a ti a. A life jacket a kha a pe a nih tih a pe a, chu tlangval chu a hnuah a lo piang thar a ni tih te chanchin ziah a awm a. Khang ho te nen khan vawinia hian Chanchin tha puan chungchangah te, Pathian hmangaihna chungchang te, chanchin tha puan chungchang te kan sawi thin a, thlarau bo vei chungchang te kan sawi thin a. Khatiang khan Pastor Joseph Harper te nen khan nakinah rorelna hmaah hian kan la in kan la awm khawm dawn a ni a. Mahni atanga teh hian a van zahthlak dawn ve aw tih kha a awl khawp mai. Amaherawhchu chu mawhphurhna chanchin tha hrilh hi mitin ina kan tih tur a ni si a, rawngbawltu te ngat phei chu kan tih leh zual tur kha a ni si a. Chuvang chuan vawinia hian helaiah biakin chhungah kan han sawi a, kan han eng nge ni tlang aupui thin. Amaherawhchu pawn lamah hian eng angin nge ke kan pen tih pawh kha vawinia hian in enfiah nan hian hmang ta ila ka duh khawp mai a, i sawi angin ka sawi angin ka nun a ngai a ni tih kha kan tarlang duh a ni. Tiang chuan Pathian thu ah nun dan tur kawng te min kawh hmuh a. Thil hrang hrang khang kan sawi bakah khan thil tam tak ka sawi tak ang khan Lal Isua ina min zirtir a awm a, standard a lo set sa hi awm a ni. Amar chu vawiinah kan sawi vek seng lo vang a. Khang anga nung lo te an chan tur te thil tam tak kan hmu a chu thupuanah te pawh khan kan hmu a. Sardis khua chungchang te, Kohhran chungchang te, Laodikei Kohhran chungchang te pawh kha sawi nawn ngai loin vawinia hian kan chiang em em a ni. An chan tur chu a tha lo em em. Amaherawh chu kha thupuana kan hmuh thoah khan lo ti hram hram te, chung ang rawngbawlna kan sawi tak hrang hranga ke lo pen hram hram te chan tur ngaihnawm deuh maiin a rawn ziak a. Sardis khuaah khan an puan te tih bawlhhlawh loh Hming tlem te i nei a ni. Anni chu puan var sinin ka hnenah an lang ve thin ang. Chutiang ti tlak an ni si a, tih a nih chu mawle. Chuvang chuan vawinia hian khatiang anga theihtawp chua rawngbawltu kha a side B lampang kan han sawi karah khan kha ang nun lo hmang hram hram te lo ti hram hram tute hian lawmman duhawm tak a awm a ni tih hi kan hriat a. Thahnem ngai leh zuala ke kan pen pawh a ngaiin kan hria a. Anni chu puan var sinin ka hnenah an leng ve thin ang, chutiang ti tlak an ni si a, a ti tawp mai ni. Chuvang chuan vawinia hian rawngbawltu rual, helai bial chhunga rawngbawltu rual rawn kalkhawm te hian khatianga Pathian thu ina ti tur leh nih tur min lo hrilh hrang hrang te kha nunpui thei turin i inbuatsaih thar ang u. Tichuan a tawpna ber ah chuan heti hian rawngbawltu rual kalkhawm kan ni a, tun hunah hian Lal Isua Lo kal leh ta se, eng angin nge maw eng angin nge lo hmuah kan tum a? Eng tawngkam nge chu kan inhmuhnaah chuan eng tawngkam hi nge hman i chak ang tih hi i ka rilruah hian a lian khawp mai a. Tah chuan lo hmuah dan tur tha ber nia ka rin Johana thawnkhat bung hnih chang 28 ah Chutichuan unaute u, amah awm reng rawh u, a ti tawp mai a ni, amah awm reng rawh u. Tichuan amah chu lo inlar mah sela a lo kalin a hmaah zak lovin huai takin kan awm thei ang, a ti a. Chuvang chuan vawinia hian inthlah dah thei kan ni lova, inring renga awm tur kan ni a. Chutianga kan awm chuan ta hian a rawn sawi a, zak lovin huai takin an awm thei ang, a ti tawp mai a ni. Helaia zak a rawn sawi hi Han ngaihtuah ve mai mai ta ula, mihring hian eng emaw zah chem chem na ka hnar a lian lutuk han tih ang chi te, ka hnar a lian chem chem mai han tih tur ang hi kan nei theuhin ka ring han chet chhiatna ang tih te chi te. Amaherawh chu khang ang zawng zawng a let engzat nge niang aw tih kha ka ngaihtuah helaia Pathian thu ina ringtu inti si, nun dan tur min hrilh ang nung si lo tena an zak lovin a tih hi lehlamah chuan zak takin an awm dawn tihna kha a lo ni ve tho mai a. Chulaia a zahthlak dan tur zia te han ngaihtuah phei chuan amah awm reng tur hi kan ni ringawt mai ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, eng ang hi nge sawi ta ila, Pathian nen intawk ta ila, tah chuan eng hi nge sawi ila ka i duh ber ang ti ta se, helai chang Pathian thu helai chang ei huai taka sawi ka duh ber ang tih hi keimah hian a lian khawp mai a. Lal Isua tawngkama kan chang thlanah khan Nangin thil ti tur mi pek kha ka ti zo va, khawvelah ka chawi mawi tawh a che tih hi hei aia nalh leh mawi hi rawngbawltu tawngkam atanga chhuak tur hi a awm chuang em aw ka ti. Lal Isua tawngkam chu ni mahsela an in standard a lo set vawinia hian kan sawi kan hriat sual loh tur chu he khawvelah hian kan famkim vek dawn lova amaherawhchu chu nitinin nichinah pawh khan Kohhran Zaipawl khan an rawn sa a, nitina Kraws pua hma sawn zel tur kan nihna lai erawh chu kan sawi bo lo a ni tih kha min lo hriatsak ta ula. Tiang chuan he thu a hi nangin thil tih tur mi pek kha ka ti zo a, khawvelah ka chawi mawi tawh a che tih aia tawngkam mawi leh khati anga Pathian hmaa tarlan tur hi awm chuang dawn a mawni aw tih kha Keimah chuan a lian khawp mai. Rawngbawltu nihna atang chuan hei aia thuk leh mawi sawi tur hi a awmin ka ring lo. Amaherawh chu kan sawi tak ang khan hemi ni tur hian ken tel a ngah em em a ni tih hre thar leh ta ila. A hmaah rawngbawltu kal ta te an chanchin te kan ngaithla a. Chutah chuan anni chu an nunah miten an hmu a, mawi takin an khar sak a, an nun ngei pawh tiang chuan an khar a. Anni ho tan hi chuan heng ang thu te hi huai taka sawi hi a awlin kan ring thin. Chumi ni vang chuan vawinia hian keini ho pawh hi chutiang anga he thu mawi tak mai hi Pathian nena kan intawh hunah pawh helaia kan thu ina sawi ang khan huai takin kan sawi theihna tur hian vawinia atang hian a tharin inbuatsaih leh ta ila tih hi kan insawmna a ni a. Kan chanvo hlen turin kan inbeisei thin, kan hlen ngei bawk a. Amar chu kan chanvo hlen mai ni lovin leh Kan chanvo a len leh len loh lam ni lovin, he rawngbâwl tunun hian Lal Isua Krista bawi a lût chungin rawng a bâwl em tih in enfiahin, vawiini aṭang hian ngaihtuahna thar nen in eng nge ni ka inseng ila, keimahni ngaihtuahna te seng ila, tiang chuan hma sawna he Kulikawn Pastor bial huam chhungah Lal Isua Krista chawimawia a lo awm theihna tura kan tih tur theuh te ti thei turin i inbuatsaih thar leh ang u. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmah kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Hei vawinia hian famkim lo takin i thu te Ka rawn puang chhuak a, nangin a puang chhuak tu thinlung te pawh i hria a. Hengah hian Lalpa rawngbawltu te, he ramina Lalpa a dam chhuahna tur atana fawng pawimawh tak tak chelhtu te Lalpa kan mawhphurhna tur te, kan nih tur te Lalpa chutiang chuan kan han tarlang a ni a. Khangah khan mihring thahnem ngaihna atanga rawn tarlan rawn pho chhuah te kan nei nih chuan a dawngsawngtute thinlunga ta min nuai reh sak la. Chutih rual chuan Lalpa i thu tak awm ang te khawngaih takin min tih nun sak ang che. Amaherawh chu Lalpa ringtute mihringte kan chak loh zia i hria a, rawngbawltute kan chak loh zia i hria. Chutah chuan he mihring nunah hian indona a thleng thei dawn a ni tih hriain Lalpa chu indona chu nangman in nangma indona ah min puan sak avang pawh hian lawmthu kan hrilh a che. Tah chuan chu indona ah chuan nangman hnehna i chan tur thu te min hrilh avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. Chumi ni vang chuan Lalpa vawinia hian keini rawngbâwl tur rual hian Lalpa keimahni atanga hma kan sawn theihna tur kawng hrang hrang awm te in enfiah a, kan chak lohna zawnah Nang i awm a ni tih hria a, Thlarau Thianghlim thuama kan awm theihna tura, chu Thlarau Thianghlim ina min khawih theihna tur atana kan thinlung te hawng thei turin vawinia hian min buatsaih thar bawk ang che. Kan hun i kutah ka rawn kawl tir e. Heng hi Fapa Isua Krista hming ka rawn dil a che. Amen. Kan hlathlan kha 47 na ni e. Pathian thuchah ropui tak mai Upa Lalmuanawma hnen atangin kan ngaithla a, a lawmawm tak zet a ni. Ani hi Kulikawn Vengthlang Kohhran a ziaktu ni lai mek a ni. Vawiin chawhma kan inkhawm thawhlawm lakkhawm zat kha cheng singkhat sangli za leh sawmruk a ni, singkhat sangli leh za leh sawmruk. Kan ngaihthlak tak ang khan inkhawm banah hian inkhawm zawng zawng te tan inhnuai lamah Thingpui leh a hmeh buatsaih a nia, inkhawm zawng zawng te min ngen ang khan chan sak vek tum ila, chawhnu inkhawm hi Lalpa zanriah sacrament a nihna te kha ngai pawimawh ila, chutiang chuan Kohhran ho te kan insawm thar leh a ni e. Pathian kan fak leh chawimawi nan Kristian hlabu kan thuhriltu hlathlan 147 na kan sanga kan sak zawh hun hunah hian an Chairman kalchhuak Upa Zorammawia'n malsawmna in kan inkhawm min ṭin sela a ṭha nge? Pathian fak leh chawimawi nan i lo sang u. Chandamtu mangaina. Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti theia pawlna leh awmpuina duhawm tak chu in zan hnenah tun atanga kumkhua in lawm zel rawh se. Amen.